I va dil chhut tak, ka hre lo kan awmna lai tak ka hre lo, sehchilh lek lekin min rawn chhang a, a rui a nih ka ring. Ka thin a rim lutuk a, Zobiaka kha phone pe teh ka ti vin thak. Ka pe lo phawt mai ang tih leh off a rual a, ka va haw mai mai ve le. Ka call nawn leh ngat a, vawi thum zet ka call pawhin chhanna ka dawng lo. A tawk, ka call nawn tawh nguar ang. Lungawi lo zetin Mizo Fet kawta auto rickshaw dinna lamah ka chhuk ta daih a, ka hmuh a tulna ka hre hrep lo ve. Kha nu kha a tua pawh lo ni se, ka lungawina turin Zobiakmuana a insawifiah ve fe chu a ngai tawh ang. Amak Episode 8 Ziaktu Becky Rafa Renthlei Titau chung hian kan in lamah ka let leh ta daih a, ka thin a rim lutuk. Fellowship thulh thakin ka chhuak ve a ni a. Kohhranah inhmang vul chuk lo mah ila inhmang lo hul hual ka ni bik lo. Mami ta ka awm lai kha chuan bial zai pawlah te ka tel ve a, Lungleiah erawh ka awm nghehna a la rei lo avangin ka tel tam lutuk lo. Ka naute pahnihin Zobiaka chanchin min zawh pawhin chhanna mumal ka pe thei lo va, hmuak tura kal ve si engin awmzia tih a tanpuian min zawh pawhin ka nui lui ngial a. An lo thleng har dawn si a, ka nghak leh peih lo tiin dawt ka hrilh tawp. I va han ti ho e, ka lo hruai ta kher kher che a ni, a ti zui nang nang mai. Zanriah kan ei kham a, an pahnihin inkhawm turin an chhuak a. Hna thil tlem khawih tur ka nei avangin ka kal ve ta lo. Zobiaka lam ngaihtuah duh lo luiin hna ka thawk malh malh a, ani pawhin min call back lo va, a lo thleng tawh nge thleng lo pawh ka hre tawh bik lo. Beisei nei deuh, beisei ngam chi a si lo le, a laka ti tau chungin ka meng kar a, a va hrehawm mai mai e. Ka lo duh tawh zia ka hre chiang telh telh. Zankhua in min rawn be ta miah lo va, ka hriat loh laiin kei pawh ka lo muhil ve daih. Ka harh rual a, ka thil ngaihtuah hmasak ber pawh Zobia ka tho. Lungleiah a lo haw ta nge, enge a chanchin engmah ka hre ta lo phawt chu a ni a, biak hmasak tumna rilru ka pu tawh lo. Eng ang pawhin duhin ngai mah ila min tih dan a fair lo emai. Office ka thleng fel deuh chiah tih ah Zobia ka hnen atangin phone call ka dawng a, ka pick duh bik thak nang. Thawhṭan ni a ni a, mood off na ka lai a, vawi 60 zet min call meuh chuan phone ka switch off hmak a, ka luhlul a chhuak laklawh tawh. Lunch break laiin kan pu in min rawn ko teh tlat a, nizan lama ka hnathawh ah sawisel a nei a nih ka ring deuh ringawt, inthlahrung ru deuhin ka va lut ta. Chawhnu lam zawng leh naktuk nileng chawlh i nei aw tiin a nui sun sun a, a ngaihna ka hre lo hmel a hmuh chuan thu tak deuh zawk hian I nau Khawngaihsanga khan min rawn bia a, inchhungte damlo buaipui ngai an awm thu leh tunlai chawlh i lak zin avanga i inthlahrun thu a sawi a a ti ta a. Mama'n a lo bia che a maw? Ka lo ti sap. Nia, min rawn bia a, inthlahrunna tur pakhat mah a awm lo va nia. Dam leh thih ah thu kan nei hleinem, i chawl dawn nia, i phone ah a call tlang thei si lo che a, min rawn bia nih kha. Rilru dam deuh khan awm rawh aw a ti leh zung zung a, kei erawh ka bang bo ang reng. Tunge kan chhungte dam lo buaipui ngai, chutiang tumah hriat ka nei miah lo. Zobiaka'n min rawn call zin em avang khan ka phone ka switch off daih tak alawm mawle, ka va a mai mai tak. Hmanhmawh takin ka thil vel ka khawm sawk sawk a, auto chang turin ka chhuak ta a. Rei pawh ka la ding hman lo tihah Mama bike a rawn thleng zui zat a. Thil awmzia ka zawh thui hmain bike a chuang turin min hrilh a, ka chuang ve mai bawk. Serkawn Hospital lam pana kan tlan chhoh takah chuan tunge damlo awm tiin ka zawt a. Kan thlen hunah i hre mai ang, i phone a chhia nge biak tlang theih reng reng loh mai a ti hluk. A ni leh ni lo angin a hmanhmawh hmel viau a, Tunge damlo chu ka nu te em ni? Nge Tanpuia ka ti leh hmawk hmawk. Kan thleng tep ti chiahin min chhang a, a ni pawh hi a luhlul ve nger ngur tho. Hospital kan thleng a, cabin lam panin hmanhmawh takin min kai chho va. Mama, Tanpuia damlo vem ni? Sawi vat ta che mawle ka ti vin hlar tawh. Chutah min en chuang lo hian, I luhlul em a, U Zobia ka dam loh thu pawh i hre tawp nang a ti ta a, mak ka va ti mai mai tak. Nimin Sunday zingah khan lo haw thuai thuai a duh thu leh zan khat lek pawh tlabunga riah a tum tawh loh thu a sawi a, min ngaih thu pawh a sawi ngei. Mahse a dam loh thu a sawi lang miah lo va, engtin nge ka hriat reng ang ni? Cabin chhungah min hruai lut a, khuma Zobiaka muhil hmel ka hmuh chuan ka inthiam lo tak zet. Thla khat chuang min awm loh sana kan inhmu tawh lo kha a ni a, a cher ve deuhin ka hria. Tui takin a muhil a, khum bula thutna ah chuan hmeichhe pakhat a lo thu bawk a. Mama nen min hmuh ve leh ka rin aiin inrei a muhil ve deuh chiah zawi sapin a ti. Zawmi, hei hi ka u chu aw, chuan Mate, Zawmi a nih hi, ka sawi fo thin kha, zak deuh ni awm takin an ti a. Mama bialnu Zawmi chu lo ni lekin Zobiaka hnuaiah a thawk tih ka hria a, nimina Zobiaka phone lo chhangtu kha chu a ni lo tih pawh ka hre mai, an aw a inang lo hrim hrim. Mate, zan in chu i riahpui a ngai ang aw. Nizan zan khua in Zawmi hi a awm tawh a, a chau ve ang, ka nauin a tih chuan Zawmi lam ka hawi a. Ani pawhin min lo en ve kar. Kei ai chuan a naupang tih a hriat a, a fel hmel ang reng. Engtin nge awm a tiin ka zawt a, khum bulah ka la ding reng. Tlabunga kan awm lai khan khawsik leh lua ka nei zauh zauh a, in entir tura ka nawr pawhin a duh lo zel a. Nimin khan haw a ti lui tlat a, kawng lakah kan rawn buai chho ta alawm. U Zobiaka hi chu a buaithlak thei a nia, a luhlul si. Bakah, dam tha lo chung chunga thui tak lirthei a chuan kha a tha lo, tiin khum lam a melh zauh a. Tlabung khua sumo driver kan phur chho tel hlauh a, ani khan a rawn khalh chhawk ta a nih kha. Sangpui lah a rui kawng tluan a, a hne awm a nia. Zu rim hrim hrim vang pawh khan ka pum a la let. Ner nanga a tih chuan thil awmzia ka hrethiam mai. Nimina Zobiaka phone lo pick tu kha Sangpui a tih hi a ni ngei ang. Nurse a rawn lut a, Zobiaka puan sin rawn kevin a venhlawnah damdawi a rawn thun a. Eng damdawi nge tih a ka lo zawh chuan luak danna a nih kha, darkar riat danah pek a ngai a, a khawsik pawh a awm tawh lo va nia, hlauthawng suh u, dam diai hian a ti a. Zawmi leh Mama nen kan pathumin kan awm ta ran. Maman Tanpuia a call a, thil awmzia hrilhin Matei chu a riak dawn a, a inthlakna tur lahin ka lo haw zuai ang. Eirawngbawl i kutah a awm aw tiin a hrilh zung zung. Khawngaih sanga leh ringawt thin hi a. Zobiaka riahpui ka hreh tihna ni lovin inthlak tura haw phawt ka duh asin le, inbual te pawh ka duh. Zawmi hi lo awm leh lawk se inah min hawnpui la. Inbual leh chaw ei sa in ka chho mai dawn alawm ka la ti hram. Zawmi a chau tawh. Bakah i bialpa nia ngaihsak ve deuh rawh. Nui kur kur chunga a tih chuan ka nui a za ve lo. Zawmi zawmi ti reng ringawt mai a ninawm. Anih chuan tunah haw thla rawh u, tiffin min rawn ken ula. Zawmi, eirawng bawl velah i lo pui thei angem? Damdawiin chaw ei ringawt chu a hau tak, tlang nel takin ka ti ve ta a. Thei ang, nimin nilengin motor ka chuang a, nizan ka mu tha bawk si lova chuvang a nia. Naktukah ka lo chhawk leh ang che. Helaiah chhungte a nei si lova a tih chuan kan la sawi tha dawn nia haw phawt rawh u tiin ka hrilh a. Zobiaka erawh a la mu tui hle. Pawn thlengin ka naute ka thlah a, ka charger rawn keng turin ka hrilh bawk a, an tlan liam tak kha. Cabin chhunga ka luh leh hnuah ngawi rengin minute eng emaw zat ka thu tawh a. Zobiaka phone a rawn ri a, ka la ang nge, la lovang tih ka ngaihtuah a. Mahse thil pawimawh a lo nih takah tiin ka pick sak. Mami tiin a lo save. Hello ka tih chuan a reh deuh vang vang a. Tunge ka biak aw a rawn ti a, a aw a dam thlap. Apuii ka nia, Zobiaka a muhil rih a. E Apui nangmah maw? Ka nau chu tunah enge ana a tha em? a rawn ti sawk sawk a. Zobiaka u Remruati Delhi ami kha a ni tih ka hre ve mai. Ka thlenna a la rei loh thu leh ka riahpui tur thu te a ngaihtuah awm lo tih ka hrilh a. Ka lo chho thei rih si lova ka khawngaih thin emai. Hna a thawk rim lutuk a, thusawi a awih duh tlat thin lo. Lo hau ve teh. U Mam tiin min ko mai rawh aw, nang chu ka hre tawh che, nel awm taka tiin a nui hak hak a. Lo ngaihtuah reng reng suh aw, kan awm a, kan lo buaipui vek ang, ka lo ti let ve. Rei vak lo kan inbiak leh hnuah a harh hunah min lo hrilh dawn nia, kan ngaihtuah lutuk a tiin kan inbiakna kan ti tawp ta. Zobiaka nen an mizia a inpersan ngei mai. Ani kha zawng a polite lawr lak, a biak a nuam bawk. Dar lirik hma deuhin Zobiaka a rawn harh a, A pui tih a thawh chu an tum nghal ngawt a, Nai nei em ka lo ti vat. Nei lo ve, lo kal hnai teh tiin a saisir zawngin a mu a, a ni leh ni lo angin a chauh hmel riau. Thu awih deuh hian ka va pan hnai a, a chal leh nghawng vel ka dap that that a, a pang a sa vur a, a khua a sik tih hrilh hran pa ka ngai lo. Nurse kan ko lawk ange tih leh tlan chhuah ka rual nghal. Nurse duty nen hmanhmawh takin kan lut a, a khawsik san lam a en a, a jection leh nghal bawk a, BP a check zawh hnuah a BP hi a hniam lam hret a ni, thil eng emaw tal ei rawh se aw. A drip khai laiah hian vitamin kan pawlh tho va, mahse chaw tlem tal ei tir i tum dawn nia tiin min hrilh pah mawlh mawlh. Zobiaka erawh a ngawi reng a, a maimit chhing leh daih tawh. Zobiak, zawite in ka ko va a rawn meng a, Reilote ka muhil leh lawk anga min hawn san suh aw, ka meng thei ngang lo a ti sup a, ka van khawngaih tak. Nimina ka lungawi lohna leh ka thinrimna zawng zawng kha a reh vek. Min ngaih em avangin damlo chung chung pawhin a rawn haw a, helaiah chhungte leh ngaihsaktu tur a nei em em lo. Nunhlua nu leh pa te lah beisei ngam chi an ni dawn si lo va. A cousin Hmingsangi te khan a dam loh thu an hria te a nih ngawt loh chuan a mal lutuk. Ka inthiam lo ru ngawih ngawih. Vawiina min lo call te khan lo chhang tha hle hle tur ka nia sin le. Mama lo thlen laiin a la muhil che va, chaw min rawn ken sak bakah ka mamawh tur a keng kim viau. Zawmi erawh a lo kal ve lo va. Ka ei tur min siam hmasa phawt a ni awm e, nula fel tak chu a ni phawt ang. Mate, i lungawi lohna te dah tha in U Zobiaka hi enkawl rawh aw, a duhin a hmangaih em che hi Maman a ti a. A thi lovang tiraw ka ti chhuak phawng. Pathian zarah eng em a ti nang, lunglei a rawn chho a duh luat a, a thawk rimin a taksa in a tlin lo a nih hi. Zawmi pawh khan zan te hi a mu ngai mang lo a tia tiin a tawng leh mawlh mawlh a, ka inthiam lo tulh tulh. Mama awm chhungin cabin room ah ka lu su lovin ka intleuh thuak thuak a, ka chaw ei pawh min nghak vek a. Zobia ka ta tur a hranin an rawn dah bawk a, chu erawh a harh hun atan tiin ka dah tha ta rih. Zanah eng emaw harsatna in neih chuan min lo call dawn nia, Zawmi a lo riak dawn, zak deuh ni awm tak hian a ti a. Riak mahse pawi lo, mahse fimkhur la mipa zawk i ni a, chet sual kher te kha tum loh tur, i u hi entawn tlak ka nih hi kan ti ve ngei a. Ka hria ka hria a ti zung zung. Zobiaka nen chiah kan awm leh ta. Nurse a rawn lut zeuh zeuh va. Zobiaka a ngaihsak hle. Kei erawh khum bula mi pakhat mut theihna ang chi an hunah chuan ka bawk phek thlar a. Rinkimi nen kan in text char char. A pui, Zobiaka'n min lo koh chuan rang takin ka tho nghal a. A drip khai lai a zawh tawh avangin thut chhuah tumin a puan sin a theh hlim a. Enge tih i tum tih a ka zawh chuan ka zung dawn mawle a ti hniam ruih. Ka lo hruai ang che ka ti a. Ka kal thei alawm, hruai ka ngai lo tih pahin a ding chhuak nghal a, a pai deuh khat khat. Rang takin ka lo vuan nghal. A lu a hai a nih ka ring. Ka kal thei ti leh supin a pen a, a tluk palh takah tiin a kawr hnungah ka pawt a, ka tha, ka kal thei a ti ve tlat. Mahse a thusawi zawm duh lovin toilet kawngkhar thleng ka hruai a. Kawngkhar bula ka din lai tak chuan i duh leh rawn lut la tih a nui suk chung hian a lut ta a, ka zui nghal loh che nui chungin ka lo ti ve. A khawsik pawh a ziaawm tawh a, chaw tlem tal ei tura ka tih pawhin a duh lo hlawm tawl. Ka luak leh ang tih tanin a tang a, a va buai thlak tak. Ka nawr ngial hnuah tlem a ei ve a, dil sangha chhum tui hang erawh a hawp ve nual. I dam lo tih enga ti ngei sawi loh, khuma mut tha tir pah a ka zawh chuan min ngaihtuah dawn asin, chu lovah lo haw thuai thuai ka duh alawm ngaihsam zetin a ti a. Nimina hmuh ka tum thu leh a phone midangin an pick a, ka ti ta va ka haw leh daih tih ka sawi chuan za vak lova nui chungin Liansangpui a nih mai mai chu a ninawm a nia, zu hi a duh a pawisa ka nei vak lo, Ka phone a lo pick ve ringawt chu hau tur a nih chu a ti a. A ho, a sawi pawh hre tawh tawp nang, dam vat vat la a tha ni mai ka lo ti sep. Min riahpui char char chuan ka dam vat ang, tunah pawh ka that sawt em hi, tiin a phone lukham bula a dah chu a ban a. Mami nen in inbiai law? tiin min zawt. Kan inbiak thu leh kan inbiak dan ka hrilh a, kan bia ange a lo hlauthawng leh chung ang, a sawi zawh rualin a u a call nghal. An inbiak chhungin a thil eina vel ka lo sil fel ve thung a. Aa pui a awm a, min lo ngaihtuah suh. In lo chhoh tum hun pangngai sawn kher a ngai lo va nia tia a sawi ri ka hriat chuan ka nui sak. Ka intih fel hnua ka va chhuah chuan nin hmel zetin chung lama melh a, Naktukah chhuah dil ila a tha ang, a ninawm si a ti ta chiah. Chhuak lo ve a, i dam that hma chu i awm reng ang, in lamah enkawltu i neih loh kha ka ti a. I awm alawm, Mamitah ka hruai dawn che, ka hmuh phak lova awm tir che ka tum tawh miah lova nia a ti zawi ruih a. Ka lam hawiin innei tawh mai ang, engmah nghah leh chuan tur kan nei lo, i nu leh pa ka biak ngei a ngai tawh a ni a ti hmiah. I a siah, i duh duh sawi ringawt zel suh aw. A hmingin hna chhe te ka nei ve a, khawngaih sangan chawlh min dil sak lo phei sela chuan ka awmpui thei dawn miah lo che a nia. Nunhlua vel vang khan ka chawl rei tawh a, ka tana hreawm ka lo ti zawt zawt. Nunhlua sawi tei vet suh ka ning. A ni vanga chawlh i lak theih tawh loh chuan i hna chhe te chu bansan ang che. Ka chawm thei bawk che, i re thei lo vang. Lungawi lo aw ka zet a tiin min en run a. Dam lo hmel pawh a pu hleinem le. Muhil rawh, i harh chuan inhnialna a tam, ka ti bak hlar. Kawngkhar va kalh la ka bulah lo mu rawh, a ti leh daih. Aih, a chi loh. Ka bula i mut loh chuan zan in hian chhuah ka dil ang. Ka thei lo ve maw i ti ange, vau ti tih hian a ti a, ka va ngei tak. I dam lova ina chung pawh hian i luhlul em em reng ringawt. Mu tha hle hle rawh. Dam thlap a chhangin ka tho chhuak ta tho va. A ban vei lam dahna khum sirah ka phone ka dah a. Kawngkhar ka kalh zo ka let phei leh pahin ka phone a lo en mial mial. Khawi tia chhuhsak ka tum chuan a phal lo nasa. I duh leh ka phone kha en mai rawh an ti a. A dam tha tawh a nih hi, a chimawm leh tawh em mai. Nunhlua kha i hmangaih em? tiin min zawt teh thut a, a hma pawhin min zawt tawh. A hun lai kha chuan hmangaih angin ka inhria a, mahse tunah chuan ka rilru put hmang ka hrethiam tawh lo. Dik takin ka chhang a, min en vang vang chung hian, A nih leh, pasala min nei tur khawpin min duh em? a rawn ti leh a. Enga tinge zawhna min zawh chhen mai le, a ninawm. Ka hre lo, dik tak chuan pasal neih chakna pakhat mah ka nei tawh lo, ka ti tawp. Hnuai lam ka bih nghal daih a. Min duh ve em? Min duhna chhe te tal i nei ve em? a ti nawn sek. Duh lo che ila i bul hnaiah ka awm tawh lovang, peh hel deuh taka ka tih chuan min duh chuan a tawk, min la hmangaih thei thuai ang, inring tawk taka tiin phone chu ka kutah a rawn hmeh bel a. Nurse duty va bial a, zan in atan treatment lak tur ka la nei em tih va zawt rawh. Ka neih tawh loh chuan ka bulah i mu ang a ti zung zung. Khuma chep thu leh pahnih mut nan a zau tawk lo tih ka sawi a, a ho emai, a chep poh leh kan inhnaih ting a ni mai. Cabin a awm man a nih hi a ti leh tlat. He pa hi chu a dangdai ve thlawt. Han chhangin hnial ve zut zut thin mah ila a tawpah a thu ka awih leh duam zel. Hum, ka va nep si ve. Nurse in a rawn en a, zing lam dar rukah injection a neih thu a sawi a, thil danglam a thleng a nih loh chuan zan in atan a tawk tih a sawi bawk. Zobiaka a khi suk. Chumi hnu chuan damdawi in khum zau fahran lovah chuan kan mu dun leh ta nge nge e. A venflon vuah lohna lamin min kuah a. Fawp chak viau che mah ila zan in atan chuan ka insum ang, muhil ang le a ti dam thluam a. A pumah kuahin ka saisir zui nghal a. Zingah ka tho hma ngai si lova kan mu dun lai an hmuh ka duh miah lova nia, alarm set ang ka lo ti a. Ho lutuk, kawngkhar ti chhe khawpa an lo sawi a nih loh chuan ka harh hman daih ang, ngaihsam fe a tiin a maimit chhing zui a. A khabe leh bek vela hmul rawn to siar siar chu ka en a, a lan dan a dang daih. Zobiak muana ka hriat thin kha a ang lo. Vai film a misual pa hmel a pu. Ka thil ngaihtuah avang chuan ka nui hak a, muhil rawh, chuti lo chu organ kha tiin an sawi zawm duh lo ngei a, ka hrethiam vek. I over muhil rawh ka lo ti a. Ka nupui la ni mai tur bulah ka mu a. Mipa kan che lo tur hi ka ui, nui nghawr dawt chunga a tih chuan ka run lutuk. Nangmah a mut i duh niin ka hria ti hmakin ka tho uai a. Rang tak hian ti tau lo teh, thlem tur che in tha ka nei lo, nui chunga tiin min kuai mu leh ta a, ka lungawi chawp chilh. Hospital ah ni thum laia awm hnuah a chhuak ve ta. Kan ina awm rih turin ka nauin a sawmna a a duh thak lo. A thlenna pangngai Tourist Lodge Zotlang lamah a chho ta zawk a. Hospital ah kha chuan chhun lamah Zawmi a awm a, zan lamah kei ka riak thung. Kan inhau ngai lo va, kan nunah tibuaitu leh tihnawktu kan nei hran lo. Liansangpui pawh kha a kam khat nghe nghe a, tul ka van ti lo tak. Mahse, min hmuah thulh thak khawp a siamtu che a ni a, a phu tawk chiah a ti ve hmiah. Ka tel ve tawhnaah chuan a inti tatu em em zel a. Ka nu leh pa zan inah an lo haw dawn tih ka hrilh chuan phur tak hian ka lo leng dawn nia. Ka aiawh tur chhungte tirh tur leh kalpui tur tumah an awm lova, hmaichhanah engkim ka hrilh ang a ti leh tawp. Christmas a hnai a, Mamit lama a haw hun tur kar hnih chiahin a dang tawh a, huphurh tak te in ka huphurh. Nunhlua leh Ramdini tih velin buaina min thlen tawh lova, a hna thil lunglei lamah zawh loh tlem an la nei avanga cham khawmuang mai mai a ni tawh. Apui, in inkawtah ka awm a nia. Min rawn call a, ka nu leh pa hmaichhana biak ṭal a duh avangin zan in hian a rawn kal ta chu a ni a, engtin tak sawi ang maw? Rawn lut tawp rawh ka lo ti a, a inthlahrung ve deuh a ni mahna, a va inhmeh lo tak. A hnu rei vak lovah a rawn lut ve mai bawk a, ka nu leh pa nen ka inhmel hriat tir a, ka pa in a en chik khawp mai. Zu i in ngai em? Nunhlua thianpa mawi ni a, engtin nge Apuii nen in inhriat? Vawi khatah zawhna tam tak a zawt nghal a, Zobiaka pawhin thu dik takin a chhang ve zel. Nu leh pa i la nei em? Unau engzat nge in nih? Engkim hriat kil kel tumin a zawt vel a, ka va han ning mai mai e. A ni lah chuan dam thlup hian tha takin a chhang ve zel bawk a, a dawh thei phian. Kan fanu neih chhun a ni a, kum tam a kum tam lam thu ah buaina kan nei lo va. Mahse, chhungkaw bul lutuk leh mahnia tal thang mipa kuta han dah chu a tha chiah lo deuhin ka hria. Tin, nunhlua kha kan ring em em a, Hetiang rilru chhe lutuk hi Matei chungah a put kan beisei lo. Hnathawh san leh hniam lamah chuan engmah sawi buai thei kan nei lova. Huat thu lovah in inzuina a la rei lova, chuti tut tut a hmanhmawh tulin ka hre lo, ka pa in a tih chuan Zobiaka ka va melh a, a lungawi loh hmel kher mai. Ka tawng ve a mawi chiah si lo. Ka pu, inzui rei leh rei loh ai chuan a neitu turte thinlung hi a pawimawh zawk a lo ti ve khauh. Nunhlua kha ka thianpa a ni teh meuh mai. A ni nena tehkhin ni erawh ka duh lo hul hual a ti leh hmuk. Ka nu zawkin Engpawh ni se hun te han liam deuh sela, Nunhlua nu leh pa te hmai eng zahna te pawh a na ve alawm. Han inhre chiang ve deuh phawt rawh u. Ah, a thianpa i lo ni leh zel nen. Nangmah kan huat vang che a ni miah lo va nia, thiam takin a lo ti ve bawk. Ka nu leh pa hi chu engkimah an inthlawp tha ziah. Thil tam sawi tur a awm lo. Ka nu leh pa hian Zobiaka an pawm lutuk lo tih ka man thiam ve mai. Rei pawh leng lovin a haw ta vat a. Varanda thlenga thlah ka tum teh reng nen. Ka pa in, Mate, kawngkhar pel lovin aw a ti kher a, ka pal lui ngam ta lo. Zobiaka ka khawngaih. Mama leh Tanpuia an awm lo hlauh a, awm ve sela chuan ka nu leh pa thusawi kha an pawm viauin ka ring lo. Remchangah kan la sawipui tho vang. Nunhlua nupui ni em lo mah ila, vantlang hriata ka bial pakumhlun a nih miau avangin a thianpa nena lo inchu e kha chu thil mawi tak chu a ni rih lo. Thla khat a liam awr chauh a, ka nu leh pa rilru tur dawnin thil dik chu a ni ve tho. Zobiaka'n min lo call a, a thlen tawh thu min hrilh a. Apui, mi a ka ni lo. I nu leh pa thusawi dan atang khan an mak pa atan min awt chiah lo deuh chu a nih kha. Chhungkua sawi tur ka nei lo hi ka thiam loh a ni lo aw. Kan inkarah hian nangmah i pawimawh ber. Kei chuan eng harsatna pawh tawk dawn ila, kei chuan eng harsatna pawh tawk dawn ila kalsan che hi ka tum lo. I nu leh pa rilru i hneh a ngai. Duhthawh takin a rawn tawng a. Dik tak chuan a la rei lo lulai em a ni. Ka nu leh pa dem theih pawh an ni bik lo. Kum thar lamah te sawi dun zawk ila dam thliamin ka lo chhang a. Vin deuh hluk hian nanga pawh chu a rawn ti a, a ngaihdan a nih loh hmel khawp mai. Chuti maia ngawih a bansan che ka tum lo, vawi khat dang i nu leh pa ka be leh dawn tum ruh tih hriat takin a ti ram hmurh. I hahthlak ka lo ti tawp. A ni lah chuan awlsam fe hian ka hahthlak tulh tulh dawn, nang ka neih theihna tur che a nih chuan midang tan pawh ninawm khawpin chet ka la ang. Chawng dingpui nei tur hian hahthlak ka hre ve lo ve, zuk ti mava mawle, ka nui ru ver ver mai. Enge, a nuam em alawm, mipa chhe lo leh class zetin min nei a tum bur a, ka inti thei a ni, nuam ka ti. Nunphung pangai kan zawh chho va, December ni 20 thleng office kal tur a ni a, ka kal leh tauh tauh tawh. Zobiaka kan inah a rawn lang ngai miah lo va, mahse ka office kal tur kan inkawiah min nghak ziah. A tir chuan tha ka ti lo viau a, ka nu leh pa in an hriat chhuah ka hlauh vang a ni. Engkim a chin chhuakin mama ka sawipui a, I huaisen ve deuh a ngai a nih kha. U Zobiaka aia hmangaih a duhtu che hi i tawng tawh lo vang. A chhan chu mipa ka ni a, a khawsak phung engkim hre vek lo mah ila ka man thiam thung. I inchhir ngai lo vang tih a min hrilh zan atang khan huaisenna ka neih ve phah. Ka nu leh pa in min khak lo mah se Zobiaka an ngaina lo tih an tawngkam mei nei deuh deuh atangin ka hrethiam. Amah a lo kal ngai lova a langah min khak lo mai chauh a ni. An duh loh chhan a ho si. Dingpui, i naih awm em? tih a min lo betu chu ka rin loh lam daihin Nunhlu a pa a ni. Phone a kan vawi khat inbiakna a ni nghe nghe. Ina ka awm thu leh ka nu leh pa an awm tih ka sawi tel hram a. Zan lamah lo kal an tum thu a sawi a, eng thil tak ni ang maw? Min biak zawh hnuin Zobiaka ka hrilh ve nghal a, thu pawimawh sawi tur an nei a nih dawn chu. Engkim hriat tum vek ang che a ti daih. Zan a ni a, ka nu leh pa, kei leh mama kan thu thap a. Nunhlua nu leh pa lo kal tur thu ka sawi tawh vanga lo nghak kan ni ber. Dar sarih pelh hlekah an lo thleng a, ka pa in tha tak hian a lo chhawn a, ka nu pawh chuti tho. Ropui, nangmah rawn biak che ka tum a, i number ka lo nei tlat tawh lo va. Eng lo va nia tiin a thut dan a siam rem a. Kan fapa boral chungchangah neuh neuh a tam hle a, Dingpui nen an inkar pawh hriat sa a ni. Ka fapa kan lo chhuan tehlul nen, in fanu laka a chet dan a tenawmin, Nangni a nu leh pa tan pawh paidam harsa tak tur a ni a, chuvangin kan fapa aiawh a ngaihdam dil hi kan tih tur a ni tiin bul a tan a. Pi Lawmi a ngawi reng. Ka pa ve thung chuan thinrim miah lovin, E, kan zak a, kan rilru a hrehawm teh meuh mai. Mahse, amah awm tawh lo bawk a, thar thaw emaw, a mualpho zawnga thil sawi hi kan duh miah lo va. Dingpui tan a zahthlak ang tho hian keini pawhin hawi ngaihna kan hre lo a ni ber. Eng pawh ni se, rilru dam tak khan awm ula, keini lam chu min lo veng thawng reng reng suh u, a ti thluam. Pi Lawmi a rawn tawng chhuak ve ta a. Apui, ka fapa i ngaidam thei lo anih pawhin ka dem lo che aw. A pawi ber zawk chu a nu leh pa hian thil kan lo hre lo lutuk hi a ni. Delhi-a a awm lai khan Ramdini leh Bawia kha nupa ang deuhin an lo khawsa a, fa pawh pakhat an nei. Chu chu tunah hian Delhi-a an vai thianpa in a lo enkawl a, kum ruk a ni tawh an ti chiah chu ka thutna atangin ka tho chhuak zawk. A mak ka ti em avangin ka hawi a hu. Keimah ang thovin ka chhungte pawhin mak an lo ti ve a. Court-ah dan ang thlapa nupa an nih tawh thu an sawi leh lek phei chuan ka chawmawlh vek. Thil mak lutuk hian min thawngin min deng dawt dawt a ni ber. Chu aia la mak chu Zobiaka ngei pawhin a hriatpui tia an sawi hi a ni. Apui, Zobiaka nen ka hmuh dun hmasak ber tum che khan engkim ka hre chhuak vek tawh a, i tan mipa tha a ni lo. Ka fapa dik lohna hliah khuhtu mipa hian i taksa bak a duh lo, Pi Lawmin a ti leh bawrh bawrh a, min hmusit hmel a pu bawk. Mama a rawn ding chhuak hluai a. Thu lawi lo mai mai sawi turin kan inchhung hi vawi khat mah rawn rap tawh suh u. Nunhlua a thi tawh, Ramdini pawh a thi tawh bawk. Ka u nen eng inzawmna mah an nei lova, chuvangin kan ngaihdam in ngai lo ve, a ti ta khawl khawl mai. Khawngaihsang, khatiang kha aia upa te biak dan tur a ni em ni? I room ah lut rawh, ka nu in a ti chang fak. A teuh lo. U Zobiaka hmer tel lo khan ngaihdam an dil duh a nih chuan dil rawh se, ka pawm. A thianpa hliah khuh a, a thla nen lam a ti buaitu Nunhlua leh Ramdini hi Zobiaka tan ngaihdam an har ngawt zawk ang a ti leh a. Hetiang em em a ka nau thinrim hi ka la hmu ngai lo. Ka nu leh pa in kan unau room a insaseng tura min hrilh sek avangin kan kalsawn ta nge nge a, vawi khat mah ka tawng chhuak lo. Zobiaka ka call nghal a, rang takin a rawn pick a, in in bulah ka awm a rawn ti thum dut. Lo awm rawh, ka lo chhuak dawn ka ti nghal a. Hmanhmawh takin ka room atangin ka chhuak ta a, min lo en thap. Ka hawi khawthawng lawk dawn ka ti sap a, a tu a mah in min hnial lo. Bakah ka thawmhnaw inbel dan atangin ka kal hlat an ring lo te pawh a ni mahna. Zobiaka min lo nghahna hmun ka thleng a, car kawngkhar min lo hawn sak thlap a. Ka thut fel hmain Nunhlua leh Ramdini kha nupa an ni tih i hre sa em tiin ka zawt nghal tawp. Apui a ti zuai ruih. I hre sa nge hre sa lo vin hluka ka tih leh chuan ka hre sa lova mahse a phone kan check khan ka hria. I nat lutuk ka hlo avangin ka sawi duh lova nih kha a ti ta a. Ka thinrim dan hi sawi na siak lo. Zobiakmuan, eng anga tam hi nge ka lakah thup ila neih? Sawi rawh, sawi vek rawh, ka ti zui tawn tawn a. Dam dup hian, Kha bak, zep dang ka nei tawh lo, min ring rawh, a ti a. Rin che maw? Ka ring chatuan lovang che. Khatiang thulian tham lutuk kha i zep a, chuti chung chuan ring tur che in min la ti a nia. Awi, awi, zak rawh. Nunhlua nen inrem siamin kei hi min neih i tum em ni, sawi rawh, tiin a ban puamah ka va chum dawt a. Chutiang engmah awm lo, inbengdai la sawi tha ang, thinrim miah lo hian a ti a, ka mittui a parol teuh. Ka ring leh tawh ngai che in ka ring lo. Nangni thian dun lak atang hian ka kut ka sil e, tih pahin a inrin hma chuan ka chhuak vut a. Min ko lawm lawm chung pawhin ka hawi kir tawh eih lo. Chawngdingpuiin a tawk ka tih chuan a tawk a ni mai. Ka khumah ka bawk thlawp a, bum nih reng hi tu hmeichhia in nge hrethiam thei ang. Ka ṭah erawh a chhuak lo chiang teh e. Zobiaka nena kan inbiak pawh theihna tur zawng zawng ka ti tawp nghal vek a, ka nunah hmun chantir ka tum tawh lo. Nunhluan fapa a nei, kum ruk a ni tawh. Chu thu chuan ka beng a luh ngut ngut a, kawtah an la innei zui. A der nuna nung reng chungin kei kha engtin nge min kawp theih zawk? A mak a ni, a mak. Damlai mihring, mi pangngai tan chuan thil tih chi a ni lo mai ni lovin a nun rawn thlak lutuk deuh a ni. Pakhat lahin a la zep zui, an pawi enge ka sawi le? A tukah mitbui chukin ka tho va. Mate, Zobiaka lamah i tang tawh lovang chu tiraw? Ka hmuh tirh phat atang khan ka mipa rin zawng a ni lo reng a ni. Tuk thuan kan kil laiin ka pa in a ti a, mama a kham hmak. Khawngaihsang thu leh rawh, ka pa in a ti vin thak a. Mama lah a duai bik lo. Ka chaw bar a tawp, U Zobiaka lamah ka tang a ti ngat. Ka nu a thaw hawk. Zobiak muana chungchang leh a hming kan inchhungah a ri chhuak tawh tur a ni lova, Nunhlu a nu leh pa kan ngaidam fel tawh bawk. Apui, pasal nei i duh nih chuan nangmah duhzawng thlang lovin i nu leh pa in kan thlang ang. Ka thu tawp aw a ti ta rup mai le. Nunhlua leh a kaihhnawih reng reng nen inhnim hnai thak tawh suh ang che. Kan hmangaih vang che a ni tih hria la. A nihna takah chuan mi pasal duh lai kawp a ngaizawngtu i ni. I hmingchhiatna a zau hmain siaha lamah kan hnenah i awm ang a, i hna bansan ang che a ti leh zel. Chu em em zawng ni lo ve. Ka hna ka chan duh lo. A bak zawng chu in thu ka zawm ang ka ti ve a, kan na ru ngawih ngawih. Hemi tuk atang hian kan chhungkaw boruak a nuam lo tan a, tul fe ah lo chuan kan inbe mang lo. Mama a haw lo zeuh zeuh a, office ah rih a ching tan a, ka thiam loh vek a ni bawk. Zobiaka nen kan inbiak lohna pawh kar khat lai a ni tawh a. A biak theih turin ka awm lo ti ila ka sawi sual lovang. Office lamah min kal chilh loh vang a ni pakhat. Min lo kal chilh sela chuan kan inhmu thei tho chuan ka ring. A reh hian a reh vang vang a, ka nau pawh titi pui theih turin a awm lo. Min hua emaw ka ti hial zawk. Christmas thlen nan ni thum chiah a awm tawh a, keipawh bazar ah kalin ka inkhai bawr viau. Chutih lai tak chuan ka bulah bike a rawn ding dat a, en lem lova kalsan ka tum chuan, Mate, ka lo thlah ang che ti a min lo be tu chu ka nau khawngaih sangah a ni. Mahni naute na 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 chu keiin ka hua pawh a ni lova ka chuang ve mai bawk. Zawmi te inah min pen kawipui zuai a, Thingpui in ve rawh u a tih chuan mama ka mit mai a, In lawk ila a ni mai alawm a ti tha mai. Zawmi thingpui siam chhungin Rinkimi nen kan inbia a, kum thar an khua a hmang turin min lo sawm leh ngat ngat tawh. Veranda thlang lamah dingin Zawmi te plant khawi ka en kual pah a, Mate, a inthei a nia ti a min lo koh chuan kan inbiakna ti tawpin thingpui in turin ka lut nghal. Parathakan min lo chhawp tel a, pahnih lai ka ei tel bawk. A thingpui siam ka kham lo lam det a ni e. Mahse kar lovah ka khaw hmuh a fiah lova ka mit sulh a, tawng chhuah ka tum pawhin a sak ṭalh. Eng thil nge ka chungah thleng ta chiang lo ruaiin Mama leh Zawmi ka hmu. Ka dang a ro huam a, ka lu a rit churh bawk. Ka awmna lai en tumin ka hawi a, car hnung seat ah blanket sin chungin ka lo mu fel than, mak ka ti ngei mai. Rang takin ka thu chhuak a, car lah chu a insawi nawk nawk ni maiin ka hria. A khalhtu lam ka en vat a, enge ka hmuh hi? Zobiakmuana'n uluk fahranin car a lo khalh par par a, a mak ka ti lutuk. Ka thawm hriain a rawn leh hawi a, rin aiin i harh har daih a rawn ti a. Enge thil awmzia, ding teh, ding vat rawh ka ti nawk nawk. Ka lei a chhah mup a, tawng a va har e. Lungai lo la, Mamit kan thleng tep an ti chiah chu ka thlawk lo chauh. Mamit a, ka lo ti vin vak a. Aw, Mamit ni e, ka in, ka chenna hmunah Chawngdingpui ka hruai haw dawn tih ka sawi lo vem ni? Zobiakmuana hi min la hre chiang lo deuh chu a ni e, a ti hriam hruih. Ding mai rawh, ding la a ni mai. Chhe khir lutuk ka ti tawn tawn a, khua lah a thim nasa mai si. Car a ti ding dat a, I zun a chhuak em ni? a la ti zui. Ka haw duh, khawiah nge ka phone? ka ti chul a. Haw lo ve a, i nau phalna thlap, a remruatna thlapin helai hmunah hian i awm aw. I nu leh pa ngaiah chuan pasal um i ni. Ka ru che a nih ber hi. I nuta pa hriatpuina in ka ru che, ngei awm lutuk a tiin a khi suk. Tenawm lutuk ka ti sap a. Sawi ber tur pawh hre lovin ka ngawi vang vang a. Khawngaihsanga ka nau ruahmanna in maw Zobiaka hian min ruk. Mahse ka awih thlap. A chhan chu ka nau leh Zawmi ka hmuh hnuhnun ber an ni tlat alawm. Ka thingpui in turah mut duhna an pawlh tih hriat reng reng. Ka nau ngei chu a ni si a, rilru nat luat vangin ka tap khur ngat ngat. Min thlem lova ka tawng hek lo. Kar a tih nuna a tlan chhuah leh pawhin ka tawng tawh miah lova. Ka nu leh pa rilru tur ka ngaihtuah ngam lo. Christmas ka hman ve dan tur chu leh. Khawngaihsang, eng thil nge i u chungah hian i tih tak mai le ka ti rilru vawng vawng. Chawngdingpui, nula virgin hian ka duhthlanna tel miah lovin pasal ka um a nih chu.